isuanen voinzir lai ngai thatu song song te in zawain chibai levek ule tuntruma kan ngai thak tur chu pathian thu oi theihna ti thu pui mangin pathian thu kan ngai thlau le donani zona poimo em mai han chop chuak ma sataila engtin nge van nung chang hi kan nei theyang engtin nge kasul hi ka sim theyang engtin nge pathian thu hi ka oi theyang le Krista nung hi engtin nge rin takin ka zui thayang ti hi zona zona poimo bernin ka sia lali suan thi thlengin rin omin lo omro ti chuan nun na lalukhum ka peyang cheu atia thi thlenga rin oma tur chuan mishing chakna hian a theilo ti hi kan hriat ma sakanga ya amaro chu thi thlengin rin oma kan anga ya engtin nge rin takin Krista nung hi kan zui thayang ti kan sir ho donani Pathian in Israel mi te kha anam thlan bik ni torin akau ti kan thria ti chuanin Pathian chuanin Israel mi te kha thu a thlun puita ti kan thria ni ti chuan thutluka anzom tur Pathian in adan ka mosia kaltlang khan apea dan som phei chu ama ka ngein Pathian in aron soya ama kut ngein lungphek pani akhan aziak ti kan thria ni chu Pathian in adan som apek athu pek chu anzom chuan ham thatna akengtlat maya eng ham thatna nge ken kan ti chuam chithan lalpui thiam nam thiang lim ni na akengtlat mai ni chumi ni wang chuanin mi pui ho chuanin Pathian ina soi chu kan zom zelang ti in arolin an chang rual dual dolani ma se an zomem an zom tak tak thailo ni Pathian thu hi zoma tha ti kan thria nun pui po tha ti kan thria Pathian thu pek zom chu ham thatna a don ti hi he Israel fa te nun atang hian le Pathian in thu a thlun pui atang hian chiak takin alo lang ani mishing ril ru thinlung hian Pathian tu zom chu tha ti kan tha chiang te ro arong bol po tha kan ti vek mai ma se chu kan du na ti hotling tur chuan chakna kan nei lo shrim ani kan thinlung lungang me sakhi thlak angaya chu Pathian chawin a thlak danglam thei ti Ezekiel bung som thum paruk chang som ni paruk atanga ni sari kan chiar chuan kan moni engtin nge lo in zia le thinlung thar ka peyang chuwa in chunga tharau thar ka dang in ti sa ta thinlung lung ang sak chu ka labawanga thinlung ti sa ang nem ka pezo kang cheu tin in chunga ka tharau ka danga ka dan siama ka len ti rang chewa ka thu pek te chu in wanga in zomang atini helai hian Pathian chuanin in thinlung ka thak thei atia ka dan siama ka len ti rang cheu te tia ka thu pek te chu in wanga in zomang te tia tina poimo em chu thinlung thar ka peyang cheu ati in chunga tharau thar ka da sakang cheu ati Pathian hian in ka ti tong kam voi tam taka manga chuti ni chuan mishing thinlung lung ang mai sak sual on tlat thi Pathian chawin a thlak thei ti hi kan thareng turani keimani kan in ti thiang lim thei lova keimanin kan in siam tha thei lo ti kan pom nge tlat angai ni Pathian dan chu amanen chuan azom thei don ti tuna Bible chang atang khan alo lang ta chu Pathian in thinlung a thlak sakte nuna alo lang don ti nani chu thinlung thar chu nei ve iduem ti zona poimo em alo ni ta du lo chung te thinlung lalpan a thlak don lova du tak te thinlung chau a thlak don ti kan thareng turani Pathian ro puinan hai han soi taila kei ngei po Pathian du lo danang zong lirin ka hun le ni te kumtam takalo mangliam thina duang anga omin du aya inin duang angin Pathian thu oi lovin hun kalo mang thina ni maro chu Pathian hianin he ka thinlung chung rila hian ama nei du na te he tiang ang tireng chungsuan kalabo ral don ani ti in thrian ate minon pe ni kanuna lo thleng chiang em mai chu nun tui halna an ti lo thleng tlat maya te chuan zu le muamte engkim mai ka te thina heng ang tereng chung si hian he Pathian chena temple tharau thiang lim in ka taksa ngei hi ka ti bor bang ti po ka in sathiama tharau thiang lim hian min pol tak don lo nia in hriat na te ka nei thina ni kan soi du chu chung zong thinlung min nei tir tu po chu Pathian fek ani kan ti pakhat ma lo tel lo tina ni chu te chuan chu thinlung thar nei tur chuan le nun thlak dang lam chak na thinlung chu Pathian min peta a ti chuan ka nun chu tui hal em a Pathian chu ka phak ang tokin ka song ve ta a kil tina ka zonga Bible chiar huna thei topin ka chiara tong trai hundam chang au min ka tong trai ve thina crusade nam huna revival nam huna
kongeng kima chuan Pathian a anti na hmuna chuan a zonin ka zong ve a zong na chu Pathian chuanin min lo nar lova du na chu ka thin lung ang maya sak sol on tlat chu ama du zong ti thai turin le chu Pathian dan kan ti nge chu nun puya zom thai turin aman chakna min peta ka thin lung chu min lo thlak thleng sak vekani ti hi ka soidoni chu wang chuan Pathian nei chang na thin lung min petu hi ama thoni a chu Philippi bung nei chang som pathuma ti hian kan hmuni ama lom zong atan ti tum tur le beitura nang mani thok tu chu Pathian ani si a adeni chu wang chuan engkim mai kan thin lung min thlak thleng tu te kan thin lung min thlak sak tu kan thin lung adu na min nei tir tu song hi kan Pathian ani Pathian hena tang hian thil thon pe kan van dong hnem em tero thuoi chan ril ru kan nei te hi thil thon pe vek alo ni mi chak lo hian chakna ka dil ani chuan chakna min pedon ani korin thon hi bung som pan hi chang soma po ti hian kan hmuwa tirko pola chuan ka chak lo piang in ani ka chak thin ni alo ti ni chiang tak mai lo lang chu Krista hnung kan zui hian mihring tak chuanin anom lo chang po mei thei ring tu ni har sat na nun ani ti kan riat renga ngai ni Krista kan thlang ani chuan har sat na kan ma chan dona kan bei sei lo dan lirin thili a thleng fo thin don ani heng zong Krista kan hnai zel na le ama kan thlan na wanga lo thleng ani ti kan tha thiam thung don ani chuan lom na min pe thung dona har sama se ama zara Krista kan vuan tlat theia a har sat pole chakna kan lo nei dona tuna tirko polan alo soyang kha ka chak lo piang in ani ka chak thin ni ti nun hi kan nei ve thei don ani chu wang chuan Pathian thu oi theina hi mihring hian kan nei thei lo hrim hrimma Israel fa te po khanin Pathian in thu a thlun puya chu adan thutlunga an zom tur an pe khan kan zom zelang miti oi tak kan ni ang tin a rualin voi thum lai mai kha an lo chang rual dual ani ma se mo sia kha ni somli le zan somli sinei tlanga han thang hlan khan Pathian thu khan lo nol mana an lo zom theilawa bong no lim in siamin tiang khan trop takin nun an lo mangle manani kha chiang dewa lo lang chu he thin lung sak lo tuk e vele dama bo chian na wanga mihring dan du thana dik lo kan lo siam na wangin nu pum chunga tanga sual sa pai kan ni a thil suali in sirtir kan ngai lo sual kan on tlata kan thin lungin lung ang mai sak ani chung zong ron tinem thei tu chu kan Pathian chau hi ni a ama hne na in tuluta adu da nanga om thei turalal pa he thin lung saki min thlak sak ro tia duna kan lan tirani phochuan Pathian thu oi theina chu thin lung thar chu aman min pe theini ti tun tuma hian kan an soi do ni chuwang chon ngai thatu du tak eng har san ngei to engma nangma khan ril ru ti boi du lo la inuna khan sim tur tam tak po mai thei itum thina lom I thei lo sia po in tha chiang chu ti ni chuan nangma pui thei tu thian tra lali suwa kan naya ama hne na in tulut la ama nen chuan eng kim ti theini ti hi lo dai hriat ve turin Krista mingin kanin som vegani chuwang chuan kan zawai mai hian Christian min mangaya chu a mangai na chu mangai na ve ka chang le vek turin kan zawai mai hian min som ani tuna tang nge hian adu dana nung tura min ti chak tu chu lali suani ti sharengin hun le ni te mang thin turin kanin som ani I suanen voin sir lai ngai thatu zong te in zawain hun man nuam ni le nuam vek ule